Zu in hi enge that lohna? Zu in mite hian engati nge zu hi an sawi mawi reng? Zu in mite hi vanram an kai ve em? Ka chhuak em i maw zu that lohna chu tunge zu in mi pa te nei kan awm chuan kan hre mai ang kan unau ten zu an in chuan kan hre mai ang tirh u chuvang chuan a tha lo a ni tha ka ti hlawl lo zu in hi chu tha lo a ni. Thu thufin chuan rul chu rul chukna mi angin a chu thin a ti. Rul chukna mi in a chuk chuan thi ngei ngei mai lo mi. Finish. Tiraw chiang. Chuan a dawt leh chu i chuvang hei heng Pathian duh chuan zu ruiin awm suh chumi ah chuan insun lohna a awm si a, thlarau a khatin awm zawk rawh u. Chiang sa, chu hi chu tha lo hrim hrim. Zu in mite nga tinge rian an sawi mawi reng an dawt leh vang. Zu in mite hian vanram an kai ngem, zu lo in pah ta hlauh tai la ka kai lo angem, hemura ka kal nghal vawng vawng em tihna lam a ni kherin ka ring lo va. Zu in hi entir lo in pah ta hlauh tai la, ka damdawi te alcohol lo tel ta hlauh se. Thil van van nge aw tih kha ni. Mahse khatiang lam a ni lo va maw? Zu in mite chu an lo rui thin a, zu rui chuan insum lohna a awm a, an tlung te a lo kawhhraw a, Pathian min chawi mawi lo ta a. Tirhkoh Paula chuan Taksa thil tih te chu a lang chiang a ni. Heng inneihna te, hurna te, duhamna te kha insikna zawng zawng a tih zawh khan zu zu ruihna te, zu hmun hlimna te, heng zawng zawng hian Pathian ram an chang lo ang tih ka hrilh tawh chu ka hmanah ka hrilh tawh cheu kha, kha ang khan ka hrilh nawn leh cheu hi a ti kher kher. Zu ruih zu in mi hrim hrim, zu vawi khat in palh hlauh kha chu a kai lo tihna ni lovin, zu in ching mi chu a rui thin a, Pathian a ngaihsak ngai lo. Tin, chu bakah chuan in ei pawhin in in pawhin Pathian ropuina tur hlir in ti ro a tih khan zu in khan a ropui em? Chu chu ni mai lo lo.